chol to ro bungana ziak tu puya mar kamu hi lai chu engemaw hian min ti har zoka ka thang har chuan kamun da bul maya ruati chu alo thu a min lo soi har hi alo ni ka thang har rualin ruati chuan chhuah ma i du si a i tlai ka hlau si a ka kai tho top che a min hre thiam don nia o ti pa chuan min lo ni sen se na ke chuan a poilo in thiam lo du su kalom zo kalom tho ka hai chiang hle mai ka ti a mu tho hlimma ni se ruati chu a mel thatak zet engma hian kamita chuan atluk kher om lawe ka tho chuak wata thingpui ruatin min pek chu ka ina ka in mek lai chuan anu te po an lo tho ve che a chuta ruatin u chuan puya chu han cham ve ri deula thatur hi ani a hoi tum tral box si kanin nel ve don chawa ingai om don hle mai kanin hrepo ta sa sa lo jin le itum don nia ati a ka chan ma chuan ruati chuan keini ina te chuan nuam atinang keini chu heti mai hi kan ni si a fiam thu chuan aron ti a kan nui le ri a chuta ka in siam zo chuan kanin chibai hloma ruati chuan karon thla ang che ati a kanin mang tha nu chuan kan chuak ta hala ka bike chuan ruati nen kanin phura ruati chuan upui khodai thlengin kalo thlang che o ka ngai don che si a ati a ke chuan te reng mai i pe phodan nu ka ti a ti chuan kan tlan zela an khomor ram kalte ta na chol ha dam na na an siam kong sir a lo om ka mu chuan ka dinga bike atanga chukin kan han chol ri a ke chuan ruati hne na chuan ruat boy ka ngai don hle mai che chung lam khian rem ati e manga kanin mu le thuai ka be se a zualte anen chuan ama theyang bera lo jin tumula tro ka ti a ruati chuan te reng mai dam takin lo omla local wat kan tumang ati a amela chuan min thlal le ti hai rual ani lo chuta kan din wangwang nu chuan ka kal photange o ka ti chuan ruati chuan rang dewin min kwa chota keipon ka kwa wat bok kan ngoi dun reng lai chuan ruati chu in sum taxi in atap tamai min ko anghet sau sau bok ke chuan ruat boy keipon kalsan che hi har sa ka tilutuk ma se khovel ani miawa hetiang hi athlen angai ri si le lama kan lawan neya mitam tak te chu voi khat ma in muto lo tura thi na in apo then tak te po an om asin kan la in mule wat don alom itan kalo rinom tlatang min lo tong trai pui ve thin don nia ka ti chuan ruati chu alu abungawa kanin vo wangwang nu chuan kanin mang tha a kan kholoma ho turin ka kalsan ta ani keipo ka bike chuan tluang taka tlan zelin ka kallama ka cholna hotela chuan tuk thuan ka eya ka e kham chuan ka kal le tanghala tluang taka aizol po thlengin kan khuwa ko thlang lampan chuan ka tlan zela kong anuam boka ka tlan chak thokhat hle tlai lamdar thum pel hreta in ka thleng ta a ka chung te chuan ka jinna chanchin vel te chu min zot luama nuam ka ti thu le ka du aya ma a karon ho thu ka soya ba ka chung te hne na chuan akha to ka jin fo tur thu fiam thu chuan ka soya ka far nu duat rin te chuan lo hre thiamin min lo fiam na samaya kapa te hne na chuan tu na chuan ka u hi alo dang lam ve deuh ta ani hi mu tha han mu ani nge yang alo mom khop mai ka ha dam ve deuh to don ani mai lom in chung che ta po ati a anui vak vaka ke chuan ma mi chu isoi sual lutuk hran love ka ti a kan nui dar dara ka in bual ta hala ka zo hnu chuan ka har deuh hokin ka hria chuta tluang taka ka thlen thu phone in ruati chu ka hril hala min ngai thu asoi molmola keipon ka ngai tak zetani ngai zong uk sak em talo chu ruati chu thinlung takin ka ngai ani ati thei ome mangai na hian na tam tak thlen thin ma se limna tam tak akeng tel ani ti chu tu pom dan po ani arinom phone a kanin biak chuna chuan kanin berei thin ngat ngat hle a
kan lung len thu le mangai na thu in fa mol bak chu thil dang aleng meu lo eng po ti ila kanuna ruati alo lan nu phei hi chuan khovel hi athim zong in ka thlir tangai lowa ka be seina limna tuan tling chu ruati a hian a om ni mai hian ka ria a malam hun thlir na le tumru na tam tak min siam bok ani ruati ne na kanin ton dan le kanin kar bo ruak te chu thian pa buanga le ka far nurin te bak chu ka hril lem lowa ka naurin te phei chuan ruati phone number te chu min deal in anin befoa anzia ain an deuh wang nge anin kom ngei tapiana ruati la hi mi tong du ve pa ngai tak ani baka mihlim thei tak alo ni bok nen thanau chu apuar ak hi ani taringot mai ma ni na chul huan en kol lampo ka zo thokat to a Christmas po thlakat chawin min dang ta huan lam kan zo do wangin kan in hnuai sak lak lo lai chu kan chun zom ta thunga mystery te ruai in ka boy thin he thian pa buanga po sarkar jem jen ti taka car second hand alei ve a ani ai ma in a motor chu ka chhor jok hi alo me katan engma ui anei ngai lowa kan in hnuai sak me ka po asak na man ruwa lam nan a motor chu ka man sak ol lowa a man man engma adu ngai lo katan thian ni atling tak zet ani ma se eng tik nia emo chuan kala rul let ve nge ang kadiril thin kan in hnuai sak mek po chu kar khat nu hreta lua thein kan peita a azau thaboka mi panni lua thei turin alaya kan hol phela amun aremin anuam phian mai kanin hnuai lua theya kan pe nu a karum po in hnuai lama chuan ka son thla a azau thokhat boka anuam in athoveng hle kan in hnuai lama ka in son thlak nu kar khat na vela chuan tlai khat chu kan kom chak nu pizovi kan ti mai thin chu man mo bak leng in kanina aron lut hlol maya ina ka om lai tak alo ni chuta pizovi chuan ti hian asoya mual sang venga pirin mo yile afanu lal chani leipui kal chu anu hian aron ho sana in lama rong bol tura ho ma sa ani a ma se afanu chu tun thleng hian aron la thleng lowa an mang ang na samai tuna hian anu pirin moi soi dan chuan lo atanga ka ho san nu a khodai maya kan thil ha e sa ron phur ho tum ani a tunang huna chuan ron thleng tur ani thu asoya an veng lama thenom kho veng te po an buai khop mai ati a kapa chuan awan mak zo zai ve o hetiang chuan kan khua hi kan la rau san thei tak tak ang kati amangan thlak thin te ati a thu chiang hre turin baikin ka in khal chuak wata mual sang venga pirin moi te in lam chu ka pan nga la ka thlen chuan an lo om deuh nual to a then khat chuan anol puya kal lowin kalna tur lir thei nei then khat ten an leipui le an thing phur na hmun lam chu en phot tha an ti a keile buanga po chu kal tel tura ti kan ni helai khodai mai lal chani thing phur na tur ni a anu soina hmun hi kan huan ram bul mai ani a amun ma po kabel thokhat hle thingpui kan ching bera helai huan bi ka hi chuan kalo sam fo to thin bok baikin chulai hmun chu buanga nen chuan kan pan hala a hla lo boka kar lowa kan thlenga lal chani thing phur na tur ni a karin te chu kan zong kwal hala kan huan sir thing se hmun thel hun mai kan thlen chuan em lo let ngat mai chu ka muta pon bal ve lampang hi alo om tel bok chu em chu lal chani em nge chu ani kan ring hala ma se ama hi khoya nge om ta kang le mi then khat nol pui po an lo thleng ve zela chulai em lo om na bul vel leilam chu uluk takin ka en kwala sa in a bei ti donila sanu engemaw tal chu mu om tak ani a ma se chu tiang om bok si lo midang po chuan angai na an hrelo hle rindan la atam engtia ti nge thaber ang ti hriat a har viau mai chulai vel chu uluk le zuala ka en reng hnu chuan thil hmu ka nei ta
chu thil chu korkil ani chu ka thil mu chu ka chara ka char pa chuan sanhu ni lo thei khok ra na hnu thar ni nge yarin thei hi ka mutel bok ma se chu ke hnu lian lem lo tak ani awangin ama lal chani ra na nge ani karing mi papui tling ke hnu atan chuan atelu lai deuh ani ka thlir zaw le hret hnu chuan niak dang ka hmu le ta ma se hnu chu athar em ti hriat a har hle a film khur thu hla a chik takin ka ena athla ka la tel bok ti thei vak om ri ta lo chu chulai vel chu kan phek zon ta topa ma se engma mu kan nei chuang lo thim nu thleng po a engma mu chua kan nei tak si lo wa chuan kan mi bo em le puan kan hmu po chu khoison lovin kan da helai hmuna zong tura kal khom hi mi som thum vel lai kan ni kan thil hmu chu police lamte an enroll ani chuan chui ol samnan kan hnu chia kha ani a khua athim chiang hle to a ma se hemi zan hi thlabial zan ani awangin eng po chilovin kalna tur kong chu kan mu fia thei veka kan vai chuan kan hotari ani in kan thlen hnu chuan in bol fain zanria ka e ngala kanaurin te hi kan mi bo zon lal chani nen in kom rual le school po kal rual chho ngar ngar an ni abik takin rin te chuan hre om ati hle maya chutia be seina sang tak ne na zon po a kan mu mai lo awang chuan angai a thalawin a trap deuh pur maya kapa nen chuan kan hnem renga I thian nu chu apui tling to a dam takin kan hmule mayang ti in kan han hnem ve takna a soi tu te ngei po hian kan thil soi chu kan oi bik chia lo be se na mai lo chu zan re e kham nu a chanchin ngai chan pa in ke po kaleng chuaka chutia ka chuak ta chu thil pakhat karil ru a aron lut zoka ama naute bo khun vela lo mate thian dun mu tur anom ngai lo te zan rei to taka an thu soi ka ngai thlak te le thlabial zan ber khera thil a thleng thin te chuan ka ngai ati tha thei hau lo maya rin lo thei lovin ngai bel tur hian thil a lo thleng bok si nen chuta buanga te in pan tuma ka chuak chu in herin loma te in lam chu ka pan tha thunga loma te hian dor an siam awangin leng lut tam lo mai la turin hlel ma ka kai lawang ti ka hria loma te in ka thlen chuan anu le pa chau chu ka hmu a an dor hi an mani in ne na in kop ani awangin kuwa ka leizeta kal le mai lo chuan ka thu khomuang tari ani loma nu le pa te chu eng emo ka soi puya chuta kan ti kar laka chuan loma omna chu ka zot satlia anu chuan chuna aleng chuak alo la ho lo thu le ani hi chu ati dan than ani thu te chu a soi luama ba ka anu thil soi makti deuh mai ka nei pakhat chu loma alen chu awang ma hian mi pakhat tu ti hriat lo le mizo tong mang lawa sap tong manga phone call adon thin thu a soi chu ani keijuan ngai zong thadeu hi ani hian alo hung reng ani ang kan kho thenom vela te chutia alen bo wang fo chuan ti vel chuan ka sep kwala nupui nei a hun ve to thu le anun po a that pui ka rin thu te ka soi pui luam bok loma nu chuan nia nupui te hi nei se enge mo an don ni keini anu le pa hi chuan kan hial ran lawa fa pamal alo ni bok nen mi pa fa nei hi zong tun lai huna chuan en call an har deu em mai ati ve bora chuta anu soidan atangin lo ma chu ina chhun atanga om to lo ani ti ka hriat chuan karin dan chu adik mel ta viau mai ma se thu chiang ala hriat lawa karil ru a ma ani a von ri ka tum ta ani lo mate in ka chu san hnu chuan buanga in lo a chuan ka kal koi le a veng thlang tleirol rual an lo om ve nuala thian pa buanga ti ko tlanga an lo dak le far to hloma rei po ka thuman lawang ti a ka pa chuan min ron phona ka pa chuan lo ho lok mai ta che chung ko thil poi mo oma aron ti a ke po buanga te in atang chuan ka ho nga la in ka thlen chuan ka pa chuan aizol lama ini ten min ron kola private company hnuaya electric technician an la dona company nei tu te nena in hmel hriat thatak an nia wangin
na dil ve turin an du che a lo po private ro rawa a che ran lo ani ome ti in kapa chuan min hrila thu chiang hriat tumin kani te chu keiman ka phone let tang hala kani chuan hlo a that ba ka a ha dam thu te a chul changa thingtlang lama company in an tir chua ve zeu thin thu te chu a ron saya keipo chuan mani pola na asang emo sang lo po ni se tho ve ka du ril ru reng thin kha ani a ka du ang na ka mu thei mai lo po a kani vek chuan nak tuk chon hulama hian a hming chawari ten nei ve angai thu le atuk le ari ten paltlang ten interview nei ngal tur ani thu aron soi boka ka chung te po chuan dil ve ngei tura min duwa wangin dil ve tura atuk maya aizol kal chu karil ruk ta ani ka tum lok ang ngei chuan atuk jing ma taka ka thowa ka bike te check-in ka insiam zung zunga jing dar sari vela chuan aizol panin ka chuak ta a kong laka chuan cholin ruati chu ka thil tum tele aizol ka kal thu te ka hrila ruati po chuan kan hadila tling ngei turin min du sak thu te chu a soi ve malmala kanin biak zo chuan ka kal le ta a dar pu vela aizol thlengin kani te in dor pui ve nga ka in ngata tuk thron po e ngalin ri ten ka nei na tura kani chuan min kalpui atuma ka in bol har no chanodar khat vela chuan ri ten be turin kan kalta a form te la chuak chopin ka fill up zungzunga angai ang te chu ka thil tel vek boka ka thelu fel nu chuan chanodar ni a chuan ri ten chu kan nei ta a rin ai da in deal an lo tama mi panhi lak tura mi som thum lai mai in ri ten kan bea be sei san a har du khop mai dil ve dang chen khat pe chu BA le MA ti vel te chu an kat nuka ma se ka zam bik vak lo a chan chu electronic lama hi chuan ka in ring to ka engpo min zot sela dik taka ka chan thei nge ka in ring ani ri ten po chu har ka ti san dawa kan zo nu chuan kani nen chuan kan hole taria kani te hian fa pathum nei to in an hul har vek to a an fa te chuan min ngai ve thin hle kani pasal hi lal nun tluang ani in college a lecturer ani a patluang anen hian kanin kom ngei bok aya no pangkom thiam tak ani he ma se zu a in ve awangin kani nen hian boina an nei zau zau to thin an khosak a har sa san lawa chung ko pa ngai tak an ni patluang a hi ami zia adang vela taka silai hi alo me ma ram akal na jeng po ni si lo hian ul buna po lai phir airgun pistol automatic anei bok an in ka kal to hi chuan asilai kol te hi aron phor zia keipon a pistol automatic 22 phei hi chu ka kap ve chak kati awangin voi thum lai chu min ka tir ve to ni tumlo kangin atu ka chuan interview nei turin kani nen kan chuak ta a interview a chuan electronic background min zot na sa hle a ma se ka chang thei zela rei po lu lowin min chu tir le ngal maya ngai a thalo rum zo ka ni interview tu ka chuan phone call ka donga ka na dila ka tling ani ti min ron sil ta kalom hle a kanu le pa po an lom nangyang mai ruati po chuan min lom pui hle a adik tak chuan amhinga na nei lo chuan nupui nei po azuam om ka tilawa ba ga kan za om lawa hriat na ka nei fo bok kham khom na chu taimak chuan om ve maya unawa apang ber ni talo chu in sang chan hun om lo theilawa kan dam kho chhuwa nan na eng motal chu ka nei angai ani chu ta ka thona tur company lam chuan na chan hun tur min hril chian le tur thu an soya chu mi ma chu kan kholama ho ngal mai arim chan lo thu an soi bok chu minute lai lama chuan kanaw rin te chuan min ron phona a thian nu lal chani ruang an hmu thu min ron sila a thian nu bo rala wangin rin te chuan a tur ve hle ang ti karing min ron biak lai te chuan a chap deuh para ma se a ruang an hmu na chuan karil ru ati boi hle chulai ruang an charna lai chu kan huan ru lam deuh kongpui atanga hmu phak chia si lowa chuan alo ni ngatinge chulama chuan ruang an char thei a bo tan na atanga chut phei chuan in person tak ani si chanchin chiang dewa hriat ka do wang chuan thian pabuang a chu phone in ka benga la
ani hi damdawi na thawk alo ni bawk nen a ruang en dik na engemaw tak chu hriat ani ka ring bawk lal chhani ruang chu a en dik ngei reng bawk a police lam hmalak na vek a thil ti ani bawk police in an chui mek thu chu a soya ruang en dik result chu puanzar vak rem tilo ma se ka hriat du tlat awangin buanga chuan a hriat angang chu a ron soya ruang chu soisangna hnu ma tam tak a awma a tukhum lama pawh hnuh hrepang maiin samkawlh rawtin a hliama a dup dul bawk pawngsualna hnu ma hmuh ani bawk tiin a sawi police te pawn an chui ve mek bawka chui chuakin a thattu chu a phu tawk hremna pe ngei se ka ti hle mai ho ve theilo mai la thu thar engemaw a awm ani chuan min hrilh zel turin buanga chu ka ngen ta top mai ani tlai lamah chuan ka thawna tur te chuan thawh nge tak tak ma a training kar khat nei phot tur ani ti min ron hrila training pawh atuka tan ngal tur ani bawk la thok chia lo mai la training lai pon hlo min pek tho dawna wangin a zia awm hle technician chu mi pahnih lak kan ni a company office hnuai room zau nuam taka chuan training chu kan nei a karuala an lak ve ka thawpui tur pa hi chu aizawl khua ani thunga a tong du in a felpiana ke ai chuan anaw hreta ma se a hoi hervela chuan le ka thiam pa ngai tak ani ti ka hria training min petu chu engineer thiam zet mai hi ani a kan hna ber tur chu khol chi hrang hrang repair le circuit a component rem khom te chu ani an khol zor le kol te chu a changkang hlom le a chung bungrua te chu kan thlur bing tangat ngata a big takin semiconductor lama kan ngor hle software mangchi ani pon software a buaya wanga har sanna thlen thei dan chi hrang hrang te kan zir boka ka hriat lo tam tak ka hriat pha a ka lom hle in rin tok na tam tak min siam boka kan zir ngor boka kan thiam chak hle a mi pahnih chau kan nia wangin ril ru petakin kan training theya kan instructor bo chuan min fak ve hle kar khat kan training hnu chuan kan du tawka office lama kan thawna room tura chuan kanoma kan thaw tan atangin hna kan nga ngal le a hardware deuh vek ania wangin ka thaw pui pa nen chuan kan bur ni leng hi an ringot mai technician mu mal om ma a khoi tur ma bak da khom ania wangin kan bengor lo theilowa ma se azwal pui kan zo huna kan ha adam ve deuh to dona a hun lai ti in kan thok rim hle tlai lam thim thut thut thlenga tho angai chang a om fo mai na atam thin em wangin in lama kan bungrua le thomhno te chu min ron thon ri mai turin ka chung te chu ka ti a min ron thon hnu chuan kani te mi khwal room chu keima in ka lua tari a chhun lama na wanga ka boi thin em wangin ruati nen kan in be me ulowa ma se zan huna ero khel lovin kan in be thunga aminga na han nei ve ta ka chuan in lua sana omdun mai tha ka ti thu chu ka soi thina ma se ruati chu a u om to lo wangin anu le pa kal san chu har sa don ti ka hria an chung ko din mun chiang taka hre tu ka nia wangin ruati chu ka nor du lowa do thei taka nga mai lo chu ka tan pon ti thei dang om ri lo na kan tan atanga kar ni na tling lo dewa chuan keini bi ka na kan chan pol chhop sa chu kan zo ve rama kan thon hi private ti taka customer te ti lom chu kan bat ani si a thei to pa an har satna kan bo zui ngal zung zung angai don ani naman mo thak zual pui kan zo hnu chuan ka mi mal thil buai pui ka ngai awangin pu te hne na chuan chol ka dila rin tur pakhat dang om tho awangin chol chu kar khat min peta a kan kholama thil poi mo te buai pui turin ho ka tum ta a ka ho don chuan kani te hne na in lua tur office atanga hnai deulek min lo ngai ven pui turin ka cha a in rin ni chanu lama chuan ka ho ve ta ani tlai lam kho sakrel hun vela chuan kan in chu ka thlenga kan venga chung khat nai deuh te chuan kan na nei hi min lom puin ina an ron chuang kai nak naka min che bai ve lop lop tu la bo lo ka thlen zan chuan zan re e kham ma lama buanga te ina kal turin ka chuaka buanga chu ama a lo min kan na nei lom puinan min lo chi bai vara buanga chuan ilo ho ta sa sa boka in na thar po kan lom nge yanga yang
lom huna ngai zong ta hruai oi kan ti bok ani ang chu nui chung chuan ati a ke chuan kan ha ve hi han lom chiam chi po ani don emoni le sarkar hnuaiah ni se chuan thu hran ani a private phe chu eng tik lai po a ban thei kan ni a za thlak don em mai mi ten hnung lama min nu yang ti po ka hlau lel lowe ka ti a ani chuan khai mai thina private po ni se aro puya lom kan kho a mi chengte za a panga vel bak thalo nei anom lo hi han thok rei deuh photla i thiam via huna sarkar hnuaia ilu hun te po ala thleng mayang kan lom nge tur ani chuan thian kan ni angin kan lom huna sen so po azat ve katum ve bokang ati a ke chuan chu tianga in se na ngai lo thinlung takin min lom pui ti ka hria a kalom tok em malom ka ti a buangan min chan ma chuan ke chuan ti ta dai ila kai zol om lai lo limbok nen lal chani ruang chhar chung changa khan mo khur tu man ko nga ma son na an neyam ka ti a buanga chuan hei ma son na em ala om hran lo chu ani a tuna tak phei chuan rin lel tak ngel po an la nei lawa kan police te hian khesi an nam nul deuh nge thu thar eng ma hriat tur ala om lo chu ani hi evidence atan thil poimo chui zui theina tur pakhat ero chiang takin awma lal chani kut tina khan ti sathem mu ani a chu ani deuh mai ati a ke chuan ka zot zela ani chuan chu ti sathem lo kai chu khonge an dang ka ti le a ani chuan police lamin an kol to a case kal lai ani bok nen an vong thatlat to ang ati a ke chu karil ru akal thui deuh nen kangoi deuh ranga buanga chuan soi zamin ti sathem lo kai kan hmu chu police lamin lama se an hriat lo thil pakhat hmu le hriat chu kan esin ati a thil soi ka hriat rual chuan rang takin chu eng thil nge ka ti wata buanga chuan khatia lal chani ruang kha kan en fia zo hnu a in lama lak ani hnu khan ke ni a thok te chuan ruang an mun na khum chu seng fel vek angai thina chu tia ruang en ding na khum kan ti fel lai chuan puan an pha chunga mi pasir mul ti hriat tak pakhat hi ka hmu a ke chuan nu chuinan tangkai na ni takin ti in uluk takin kada tha a police hola post lama an trin ta bok nen engma hril lowin ka kol that tari phot mai ani ati a chuta buanga thil soi chuan ka beng aver ta zar mai le ke chuan midang anom lo boka i thil soi chu ka lo en loka nge ka ti a chuta buanga chuan nang hi chu i kher khiap reu te e ti nang pa in bedroom a thil da chu avala a sarang te takte hian alo tuama film khur thu la a buanga chu kutkor kadil le zeta karen enga chuan chiang takin ka ena mi paser mul nge ti ka hreta a hetiang hnu chuina lam hi ka tui puin ka ngai nom ti ber ani ve a engo chen chu ka hre ve ani atlang puin mi pa a in me che ser mul hi a khong jok ba ka mi pam hul angin akirna sa ve lawa millong po a ena rian mai the ani chu ser mul mor luleya a tho chuana chu chik le zualin ka ena dan pa nga ya om thin thilwar bet toy te a tho na mora mi po chu alo la om thapa he thil ka ken mek lai hi apoimo tur zia chu ka hri chiang hle a he hian thil tam tak ala hai lang nge ka be se ani buang hne na chuan za bo don lovin kol ka del ta topa midang tu man an hre hau lo chu kalom hle buanga po chuan ti bo lovin film khur takin ikol don nia ati a kol ka du na chan min zo chuan ke chuan ke ma nge ina he thil hi fin fia ka du thu in ka changa police lamin an chui chuak lo hlau ani pon ka thil hriat te hian police lam an pui the nge ka rin tlat thu ka hril a ani pon engma min zo zui ta bik lawa buanga thil min pe ka that nu chuan buanga chuan angai zong ve deuh te ina leng turin min soma rei vak lo kan len nu dar kwa vela chuan kan trina in ka thlen nu chuan ka ruma ka lun ngala mut la chuak chia lo ma se kamuzala thil thui tak ngai toin keril ru awa kwal na sale tuna chuan kanaurin te thian nu lal chani tual thi na evidence thatak ka nei to boka tuna ero zo na tam tak ka nei thin chan na dik tak hre turam halak chia kam habak ta ka chol dir atangin chol kar khathun kala neya
chu hun hlu tak chu mang tangkai in beidon san ka tum lo thil in thup chhana dik tak chu hriat ngei ka tum ru hle bawk ani ka thil kol mek mi paser hmul atang hian DNA profile ka hre thuayanga amil pui tur mi pani DNA ka hriat thuai a tul don ta ani ama sabera ka ti tur chu kalorin rel ruk to lo male a thian pa te taksa atanga DNA sample ka nei theinan engtin nge ka ti ta kang apong ataka an ma ni dil chi la ani hek lo solkar khat chunga ti felman angai ti ka hria tho tran ni alo thlen chuan lo ma chu mai chana ka biak theinan enge ka chuan lamang ti ka ngai to a atopa chuan ti dan tur ka hreta ama lo ma hi phone boy le chiang lo han khoi that mai thei chi hi a hre ve zel zula mi then khat te pon an phone chen kon lo chung changa an ron ve fo ti po ka hria chumi phone boy vel te chu ati dan zot tumangin len chil phot ka tum ta a tho tran jana lo ma te in lampan chuan ka chuak ta a an in ka thlen chuan anu le pa chu lo omin min lo chhona ka thut fel hnu chuan lo ma om le om lo te ka phone chiang lo chung changa engemaw zo via lok ka tum thu chu ka hrila anu chuan ruma om thu min hrila om le moi po ka ngai tu to lem lo aruma chuan ka lut ve ta roya loma ruma ka lu chuan loma chu mut pa in phone alo khel mial miala kalo kal chan chu ka hril vela ani po chu khuma tanga lo thuin ka phone chu min en saka chutia ka phone en lai chuan in la polai takin ka mei zel chu ka the a ani pon ka zial pek chu la in azuve maya chu ka be sei ber chu ani chu a mei zel zuk bung ngei mai chuan engkim ala hrilang mei zial azuk zo chuan abula azuk bung chu apaya nor hlum talo chuan ama chil ngei chuan aliak hlum zuya a mei zial zuk bung chu ali alhum na lama achil enge mozat chu anu chi ange yang le ka phone min en sak zo chuan a mu lo tur in a mei zial bung pai chu ka thar zawa enge mo chuan lamin ka hota a in ka thlen ve le ka zial bung lak chu saranga uluk takin ka peka boruak lu lo turin ka char phui le bok kamha bak pakhat chu ka hlen tange ya ma se chu mi pakhat chawa lung oi chu ala tok lo cheu loma thian thaber rem ki man he na tangin engtin nge DNA sample ka nei ve theina tur ro man na alangai tel don ani atuk zana chuan rem ki mate in chu ka pan le tapowa ka lu fel hnu chuan leng lu satlia ka ni thu te ka seya rem ki ma po alo la om ngei bok rem ki ma chu thil ho lam te te soin ka ti ti puya chutia kan ti ti lai chuan akut ding lama hliam nat ve mel tak in tuam chu ka muta ke chuan engtia akut chu ti pal nge ani ka zota rem ki ma chuan ipte puya achem a lai chu achen a pal thu min silba ka hun li vela an chil thu asoya ke chuan ka zot thui zela dam doi ina ni tin dressing ati le ti lo ka zota ani chuan ni tin dressing tura doctorin an ti thu chu azota chu thil a soi chuan min tilom hle dam doi ina akut an dressing huna atuam na hlui an pai chu ka lak thei chuan ka du chu ka nei thei don ani ka tum lo kang nge in kan khodam doi ina chuan atu ka kala reife ka ha nu chuan rem ki ma po alo lang hlola van nei thlak takin thian pa buanga po alo duty hlau mai chu ta rem ki ma kuta liam chu ti fain atuam na tharin a thlak saka akut tuam na hlui po casualty dustbina ka mu lai rengin nurse duty pakhat chuan apaya atuam zo chuan rem ki ma chu a ho ta hala han om ko thon leka ka thil du lang na rem chang ka jong bata chulai a buk na lo ma te chuan ka in buk vela chun lo puya buanga chu bp min check sak turin ka ti bok buangan ka bp a check mol mol lai chuan nurse pakhat hian uat lam atangin aron awa buanga akal chia ti a ka thil du le chan nge chu kala theita buanga lo le le hnu chuan ka ho ve ta a tuna chuan ka du ka nei kim ta ka wangin ka thohuai mai kan chor chuana kan khuwa nge maya in ru bo na le tual tha na thleng te a mo pur tu chu kala hre chuak nge yanga an phu tok hremna ka mu tir nge yang chumi huna chuan mi bo pahnih te le tual tha na tuar tu chung te hian mi tuit la chunga lom thu sein min la chi bai nge yang ka chol lak a zo to don awangin
ka momo tur ka mi mal thil te chu ken turin ka ruam an hlok veka akar le tho tan ni a chhuwa ka tuma tho tan ni lo thlen chuan ka bungrua te chu kan kho sumo service a ka phurtira ke ero bike in ka kal thunga zinga buangan min ron thla hlawa kan in mang tha hnu chuan kan hna zawm le turin kan khua chu ka chhuah san le ta ani chunjom zel tur